Hmasain Pathian thu ngaithla ila Psalm zana Psalm zana chang khat leh chang hnih Ram zawng zawng te u Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula hlasa chungin a hmaah lo kal rawh u. Tih leh kan sport inngahna Bible chang kan chhiar ve leng a, Kolossa bungthum chang 23 leh 24. A rulhna ro luah tur chu Lalpa hnehna ta in hmu dawn tih hriain, in ti apiang chu mihring tan anga ti lovin, Lalpa tan anga ti zawkin chak takin ti rawh u, Lalpa Krista rawngbâwl a nih hi. Pathian tho kan za tan mawin sawm sa rawh se. Amen. I tawngtai u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tawh min hmangaihtu. Chaltlang South Kristian Thalai Pawl 2020 a Sport tawp zan kan lo thleng ta a, mi hruaina leh i venna avangin lawmthu kan hrilh che a, zaniah hian Lalpa chak taka i rawng hi bawl tur kan nih thu kan ngaihtuah ho dawn a ni a, ngaih takin i thlarauin min tanpui ang che. Isua Krista hming kan dil e. Amen. Sport hawn zanah. A speaker kha thusawi tawp lamah khan hla nei a, a tawpah hian hla te pawh i tlai nge tih te kha chu han nei ve ta ila chu tha viau mai thei a, nakinah a tul dan a zirin a ti ve thei turah te pawh in ngai ila tha awm e. Zahnia kan ngaihtuah ho tura chu kan thupui kha a ni a, Lalpa tana chak taka tih tih kha kan ngaihtuah ho dawn a ni. Kan sawi hmasak ber duh chu Pathian rawngbâwl hi kan châk tur a nihna chhan tak a chu kan phu lo a ni. Kan phu loh avang hi kan châk tur a ni. Chumi awmzia chu Pathian thu hi han thlir vang vang ta ila thuthlung hlui hunah khanin Pathian rawngbâwl tur chuan Pathian hnam thlan Israel te tan chauh khan chance a awm a, hnam dang tan chance a awm lo. Chu mai la ni lo a, puithiam hna Pathian direct a biak theihna phei chu Israel mipuite khan an ti thei bik lo. Thlanah pawh thlan leh chhawn Levia chi te khanin Pathian lung khan bawl thei chauh a ni a. Chuvang chuanin keini heti lai India ram Hindu kulmut awmna chutah pawh a state kilkhawr ber pawl ami ILP tel lo chuan hlauhawm tak dinhmun a ding. CAA ina a tihbuai phak Mizote tan chuanin he dinhmun kan chang ve thei. Pathian Lal Isua Krista khawngaihna avanga ih Pathian rawn kan bawl ve thei. Kohhran a ni emaw Kristian Thalai Pawl kal tlanga Pathian ina rawngbawlna min pek ve ang chhun chhun kan chan ve te hi phur takin kan ti tur a ni. Phur mang lo ti tau deuh chunga tih chi a ni lo a ni. Kan rawngbâwl sak hi a zahawm em a, chutih rualin phu loh chung chung khawngaihna a ni tih hi kan hriat nawn a tha awm e. Tin, a dawt lehah chuan kan sawi leh duh chu kan kum hi phur rual chak rual kan ni tih hi kan hriat a tha a, hei hi ih Kan hriat a pawimawh a, kan hriatna leh chhawng chu tunah keini pawh naupang te kan ni emaw kan tia General Conference pawh vawi ruk vel bak kan kal thei tawh lo a ni. Serchhip tiam loh hian vawi ruk bak kan kal thei tawh dawn lo va. Chutah chuanin thil chiang taka han lang ta chu kum 14 tanga 40 inkar hi a lo rei lo khawp mai. Kan chak vang lai a ni a, kan rilru leh taksa thlarau te pawh fit lai a ni. Thlarau fit ringawt taksa fit si lo chu buaithlak. Entir nan kum 80 chung lam te hi a sarah te hian an inruat ta teuh mai la, thawhlawm khanah te a buaithlak viau ang. A sar zawk kha zawn chhuah ngai kha kan awm nual mai thei ni. Inkhawm lai te khan a sar kha kan buaipui vak zawk mai ang tih te pawh kha a hlauhawm a, a chhan chu A kum khan a zir tawh tlat lo a ni. Chuvang tak chuan zan in a rawn inkhawm te chu kan kum hian a la zir a ni. Phur rual chak rual kan ni a, tisa leh thlarau ah chak rual kan nih avangin phur tur kan ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Tin, Phur tur kan nia Pathian rawngbawl tur kan nih rual hianin ih thuhriltu pakhat sawi rilru awm reng thina chu thil tha ti tura kan fit rual hian thil tha lo ti tur pawn kan fit tho bawk a ni. Kan kum angah hianin kum upa tawh tana thlemna leh thil it awm loh kha kan kum atan chuan thil it awm tak a ni thei a ni. China kan sawi ang deuh khan kum 80 chung lam tan chuan condom chungchang te chu nin awm ngawt ang. Information Communication Technology kal tlanga social media a atheism issue han tih te emaw apologetics han zir ho tih te hei hi tunlai kan controversy ni te han ti ta ila chu an ni tan chuan engmah tak tak a ni dawn lo. A chhan chu an kum khan tuina kha pe tawh tlat lo a ni. Keini hunah chuanin tun a kan kum rual chiah hianin kan thil hriat chak zawng te Kan tui zawng te pawh kha i kan ngaihtuah thei a, kan rilru kha la hriam tha em em a, chuvang chuanin i kan rilru hi a pawimawh a, chutah chuanin kan that lai tak kha Pathian tana kan hman kha kan tih tur a ni a, kan phur hle tur a ni tih kha kan kum hian a zir a, chu chu a point pakhat leh ni ta se la, tun kan sport item ah khanin Nachinah pawh kan ngaithla a, short clip, video clip group tin ten kan chang a, kan chang tha hlawm khawp mai a, kan la en dawn tho nang a, a group hming chu ka sawi lo ang a, ih a indawt deuhin kan sawi ang a, group pakhat chanah chuanin mahni theih zawng ni chiah lo, ih talent ni lo ve deuh a kan inhriat ah hruaitute khan an rawn ruat tlat mai a, ih lawm lo ang reng khawp mai a, amaherawhchu an ngaihtuah a han ngaihtuah a, a talent nia hriat a pawh kha a dik tak chuanin Pathian rawngbâwl nân chuan a lo tling tak tak zo chuang lo. A talent lo nia hriat a, hruaitute kal tlanga Pathian ina a ruatna kha khawngaih rawngbâwl hna a ni tih hriat vang khan phur takin tikhanin a thawk leh ta zawk a. Kha kha zirtir a nei tha khawp mai a, group pakhat chan a ni a. Tin, group pakhat chan leh dang han sawi leh ila, changtupa kha phur vut vut thei khawp mai a, han rawng han bâwl te kha a phur viau mai a ni. Nihna neih Hma deuh atang khan a phur a, nihna khan han nei chho va, aah hruaitute khan eng emaw te khan an ruat chho a ni. Phur viau zel mai a nihna a neih pawh khanin phu kha intia awm pawh kha intia a nihna kha phu viau zelah khan a inngai a. Amaherawh chu phu viau zela a inngaih lai khanin a phu deuh nia a chanvo ni tur anga a ngaih pakhatah khan Midang khan an chang ta tlat mai a ni. Ih khatah khanin a rilruah khanin vuina te, lungawi lohna te kha a lo awm ta a. Chutah chuanin a thianpa khanin thil awmzia kha a hrilh ta a ni. A thianpa damlo mu reng khanin Pathian rawngbâwl hi nihna vang mai mai ni lova, Pathian ropui tak rawng kan bâwl hi kan kan inkhawm ringawt a ni emaw? Kan zai ringawt a ni emaw khatiang ti thei a awm kha vanneihna Pathian khawngaihna ropui tak a ni zawk a, khatiang ti thei kan awm kha khawngaih rawngbâwl hna a ni tih kha a hre chhuak a, chuti chuan changtupa pawh chu phur tak khan a hnuah khanin Pathian rawng kha a bâwl ve leh thei zawk a ni. Kha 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 pawh kha zirtir a nei tha khawp mai a, group pakhat chan a ni a, group pakhat chan leh chu han sawi leh ta ila. Pathian hianin i theihna zawn hi min pe ve a, tam tak chuan kan inhre mai thei a, tam tak chuan kan inhre kher lo mai thei bawk a. Thiam zawng deuh te, theih zawng deuh te chu kan nei ve a ni. Khatiangah khanin that lai hun lai tak mai, kan vang lai tak khanin Pathianin a hruaitute kal tlang a ni emaw, chhungte kal tlang a ni emaw a ti tura min tih ve na kha a lo zahawm em em a. Tih duh loh chuan chhiatna rapthlak zawk leh vanduaina pawh kha a tawh thei a, chuvang tak chuanin ih vanduaina tawh hma a ih lawm taka min siamtu Pathian fak mai kha kan tih tur a ni zawk a ni tih khan rawn chang chhuak ve leh a, kha pawh kha a lawmawm khawp mai a, pulpit atanga result han puan nghal chi chu ni lem lo a, vai khanin entir kha nei tha hlawm khawp mai a, lawmawm khawp a ni tih kha kan sawi duh a ni. Ringtu dik tak hi chuan inchak takin rawngbâwl tur a ni. Bible-ah hian mi dik tân chuan Pathian fak hi awm reng a ni tih a ni a. Tam tak hi chuan kan fak hlei thei lo, kan rilru tak tak hi chuan kan vui deuh bur reng mai a ni. Amaherawhchu Bible sawi hi lo dik khawp mai a. Mi dik tak hi chuanin Pathian ropui zia leh that zia te hi an lo hmu chiang nge nge a. Pathian enkawlna leh khawngaihna pawh hi mi dik tak na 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 chuanin an lo tawng chho zel a, chuvang chuan Bible-ah hian a lo chiang khawp a ni. Mi dik kan nih chuan Pathian hi kan fak tur a lo ni a, lawm takin chak takin kan fak tur a ni tih hi kan hriat a pawimawh. Nachinah kan chhiar a lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula hlasa chungin hma lo kal rawh tih ah pawh hianin Pathian kha a hre chiang em em a, a thil tih theihna hriat avanga lawm tur kan ni. Min siamtu chu amah chu ni a, ama ta kan ni tih a ni a. Ih, khatah khanin Pathian thil tih theihna malsawmna a ni emaw, anchhia te pawh a ni ang chu. Ih, vanduaina thleng hian Pathian thu thu a ni a, chuvang chuanin Pathian engkim thi thei kan fak mai tur a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Umm, kan hriat fo tawh Habakuka'n a lawm thu a sawi. Ka lawm zel ang Lalpa ah chuan a tih chungchang pawh hi ngaihtuah ngun chu ngai khawp mai. Umm. A hma a lawm lo deuh i a ran bo ve leh lawm kha chu ni se a mawl ngawt ang. Engtir nanin a lo ah te khanin i thei rah te kha rah ta lo se a hma a lawm em em chuang lo kha khami a a rah lo vang ringawt a lawm ta thut kha chu ni se chuan mi pangai a ni lo zawk hial awm e. Amaherawhchu heta Habakkuk-a nuna kan hmuh zawka chu A lawmna tak zawkah chu khami lam ai khanin khaikhin tur dang a nei chu chu chhandamna Lalpa ah zawk khan a ni a. Keini pawh thalai kan ni a, inelna khawvelah kan awm a, a chang chuanin a van nei lo zawka kan chan chang hi a tam a ni. Keini aia mawl zawk deuh nia kan ngaih te, keini ai chan tha deuh chang te, keini ai hmelchhe zawk deuh nia kan hriat lak deuh zawk te pawh awm thei nia. Khatiang ah te pawh khanin ih Pathian chhandamna a lawm loh hi chuanin vuihna tur hi lo tam em em mai a, chuvang chuanin chhandamna Lalpa hian kan lawm tur a ni tih kha kan hriat leh pawimawh a. Phur taka rawngbâwl tur kan ni a, chutih rual chuanin Bible-ah hian phur lo deuha rawngbâwl hlawhtling tho si a awm a ni, mak ve deuh chu. Khawvel zawng zawnga missionary thahnem ngai lo ber zawn a awm a ni. Thahnem khan ngai lo khawp mai a. Nineveh khawpuiah khanin jogging pah khan Pathian thu kha va hrilh a ni. Exer la pah deuh reuh khanin an hria ang tih te kha la hlau zui a. Insim loh chuan inkhua hi a kang dawn te kha tia an hria ang tih hlau deuh chung khan a va sawi deuh zuau zuau a, an zawm tak tak ang tih te kha chu hlau ang reng deuh ni. A hnua lan dan zel atang pawh khanin a phur lo em em a ni. Ngapui phei kha chuan dawlh lo sela chu Pathian tu pawh kha va hrilawm lo e, khatiang khawp khanin a peih lo a ni, a phur lo em em a. E, amaherawh chu Pathian thu a va hrilh a, Pathian thu a ni miau a, Pathian thu hian thil a ti thei em em a, a hlawhtling ta tho a ni. A khua zawng zawng khan tikhan simin Pathian hnenah ngaihdam an dil a, tikhan Pathian ngaihdam nan chang ta zawk a ni. Mahse heti lai kan hriat reng tur chu Nineveh-a Jonan rawnga bawl bak hi i John-a hi Tripura Mission Field-ah hian Pathianin a tir leh tawh lo reng reng, Arunachal velah a tir tawh lo. A chhan chu Pathian rawngbâwl kha a phur lo em a, i hlawhtling tho mah sela Pathian chuan a thu chu a ti hlawhtling thin tho a ni. Chutih rual erawh chuan kan hriat reng tur chu John-a hian hmun danga rawnga bâwl chhunzawm hi kan hre tawh lo reng reng. Hlawhtling taka khatianga a va rawngbawlna report kha Bible-ah hian a vang ta khawp mai. Nineveh kha tawpna, a bul tanna leh tawpna a nih hmel. Chutah tak chuanin lo langa chu chak tak leh phur taka rawngbâwl lo hi Pathian hian hman chhunzawm hi a chak vak bik lo tih pawh kha helai tang hian a ngaihtuah theih awm e. Ka ti leh pek thin ang lawm rah u titu Paula nunah te Lalpa a inlawmna chu in chakna tia sawitu Nehemia nunah te chuanin an lawm reng miau avang khan Pathianin a tirah a hmang a, a tawp thlengin Pathianin a hmang a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Chutichuan kan vanglai kan that lai takin Pathian tan chak taka rawngbâwl tur kan ni a, a pawimawh berah chuan Pathian rawng kan bawl ve a hi chak lo chi kan ni lo. A rawn kan bawl sak hi kan phu lo chung kan ti tawh a, chutih rualin chatuana roreltu tur a ni a, misualte thiam min chantirtu Pathian rawn bawl kan nih tlat avangin lawm tak leh chak takin Pathian rawn kan bawl tur a ni. Pathian nen thu kan zat a, mal mi sawmsak rawh se. Amen.